Adventist School ti dan phung ran nei an han ni le thil dang engkima engkin nge an ma chon dan engkin nge an ngai ve dan nia harsa anti in shiom anti ve chin khop mai chunglai John Walter hian University a ele in tur cha chungchang zirchiana aneya thai chau ei hi alo shi selberin nundan chaber ani ti a mu chhochan meka ama hian thoha anei thina o thoha ka nei thina ti chuan bong hnu te le bong hnu te atanga siam thil te chu kan ei talawa tharuk nu a chuan ka thoha dam doi po him ngai lowin ka dam felta a hetiang nundan sale ransa atanga chuak shimshim ei lo hi a thariau maya a shi sel si a kan tia chutiang anun chu kan ching hlen jan ta a chutiang timha saber chu kan ni chia lawanga ma se khati lai kha chuan kan kaushana keimani chau kan ni in ka ring kan fa te chuan skula te an chuan han pai ve a no pangdang te chuan an lo musi thin na samaya achang chuan mi pano pangthen khat te chuan ka fanu be ka chang chuan a chupai na tiffin box chu la chhuakin anin the kwal vela eitla ka bar a to thin lawa an nui zat na sa thin lu tuk chu thil alo ei mangai lawa keni la chuan a ser tial tial chu kan lo she thiamai si lawa an lo ti du da lu tuk kha atan chuan a shiom tak zet ani khami kum khan posari ani in ka shia ator na sa ve khop mai setala chuan nang ma ni ati thin rim zo lo cheu ti a hriatin in fa te a tron ta ni mo kan fa te be ani taber mai ti chuan sumlama kan in dai tak lo deuh awangin ko ran ti big omlo na skula kan kaltir ta a thil mak deuh mai chu skula chuan vegetarian pol hi zukom te tlata ti chuan no pangdang dai thian te nui tet tet atang khan thian te ngai san riau an lo ni ta deuh thut ani chu vegetarian ini mo kan pola lo tel vero te an tia ina po hlim takin thil hril tur che ka nei ti in an ron hlim ho thei viau mai milar ang deuh khan an ngaya an hlim viau don ni chu an hlim thei ve viau mai ma se chu ti lai chuan thil thleng danga om le a Walter ti hian rongbol na be pui thla kan chan chawa ti chuan lalpan rongbol na adin chho pui tan cheu ani mo chu tiang chu ni em ni che e papakhat evangelist upave to tak mai hi oma fama kan omlai po khan voi khat chumin ron tlo nge ngeya chu kho chunga kan ron le ta ka khan athu shil be pui thlang na tel ve turin min pot luta ka thu soi masak ber chu khovel hi pathian siam nge evolution wanga ron omti chungchang ani a lalpan hunrem chang min siam saka ka ruklai university atang chuan chol kanei thei hlawa lomalinda a leilung lam science zirna huna kan general conference noya size zirna hmun ani tiro ni e america marlam zonga pathian siam nge evolution ti chungchang shilfi an dang zongin ka kalkuala keima lo hriat ve dan te nen kan da khoma chungchu assyrialin kan siam chhome ka chu tiang te chu ka soi thina keima nge in ka ton hriat catholic ko san atanga o catholic ko san zirtir dan atanga bible zirtir na karon mu dan te ka soya anin thuwa soya ka soi boka thilro pui tak tak kan tongani tu wangin lalpa i omani chuan min hriat ti ro ti a itong trai ma in loin buat sayang che o ani lo chuan engine mo nat takin ron vole thut chepo ani mai thayania inom hle mai kong le lama inuna harsa na tam tak itok ve a ifa te harsa na te sumtlak cham lek na le ina tholam te po ani se chungten en chon lalpan rongbol turin ikala phala nangma thil ton te midang thrilin izirti ra phala chuti chungchuan harsa na te chu alak bo sak vek chuang si lo che a ama irin chan nan o ni e le zirtir paren bok che tiro o ni e voi khat chu pol khuwa be pui thla na kan neya chumi khuwa ko ran chu tlem te nia chumi tum chuan thil kal sual thei zong hi akal sual ta emoti mai tur ani le ngala mi engemo zat chu kan be pui thla na chuan an ron kala kan thu soidan po kanin sema a then ani na soya keina then ka soya mun nia thu kan soya ti chuan ama group ami pakhat chuan Adventist aron zom ve ta a
ma se anu pui chuan thu cha chu narin a pasal thutluk na chu a hol hle maya kan hriat mi lo chuan keima thu soina lam zoka chuan a local ve a July chuan hrisel na thu cha ka soilai ania a pasal anu puin alom lo em awanga local to ngai lo chuan anu pui chu kan thu cha ngai thla in aron kal thin ti a han hriat chuan a zui ve ta thuaya aril ru po anuam ve ta dewa zan khat chu chunu chuan mumanga neya amumanga chuan thupek som te hi ama a hian wana tangin alo chuka o hian thupek te zomro alo ti a ti chuan ani po chuan advantage kaushan aron zom ve ta ni tlangwal pakhat ron kal ve thin hi a omboka tho thang thatak mai hi ania voi khat chu kan pastor chu a phone ma se aman lo chang ta lo chuan mei che pakhat hian a lo changa ram huai ang mai hian a au vak vaka I bedu amo ngai tu adu su kati chevek to kadu nat taka kada to alom ama hi kati top vek don ti in doi thiam ni om taka nui war chung hian phone chu ati topa chu tlangwal chuan hlau em hian minron phone a enge om zia atia keipo chuan enge om zia ka shalo hle maya ani chuan athil ton chu min shilta a ka shebi khau lo mai ka lo zot fi adon nia katia ti chuan kan evangelist thian pa chu ka han phone ve ta a kha mei chia tho khan alo changa phone a chuan aron au vak vaka kanu pui chauka a hlataka ompo in a hrepa khial nia chunu chuan kadu ang takin kati chevek to kati top vek don alo tile a ka han phone non le chuan anu pui chuan min lo changa enge omzia in kha tunge khanu kha ka han ti chuan kan u naw nu chuan chutiang mei chia eng ma ka shelo ma se kan ina hian buaina na satak chu a omani ama pastor hi beidong lutuka athil zirna ruma chuata a thuringotani alo tia ti chuan man ho takin motor chuan an inlam kan pana kan watong trai saktani a beidon em na chan chu tu te emo hian be pui thak chu topsan turin an lo ti in har sana tam takten an lo chim wang ania Norna na sa ni mo. ni e norna na sa mani Arong bol na konga thlaraw lambe na sa takani chu a. ma sela ka hriat chian ta ka chu kan do te hi ti sa le thi sen an ni lo ti hi ni he thil hi keima chawa ka thil ton ani lova he tlangwal minron phone a thil omzia engkim ron soitu kha a oma wanga keipo in phone ve a sheve chau zok kha kania chu wangin hei hi indona thlaraw lam indona tak takani a ti chuanin hetia kan crusade chung zong hian zan tinin kakar chu khopani inkar tu ma omlo na lai ka thlena piang hian a buai zia zela a light a thitopa engine ron in off boka pathiana in nga zirna hun alo ni ta thina ni lalpa hei heta hi ka ome khongai takin min tran puite ti in ka tong traya light aron nung le a chutiang chuan he thil hi fiam thu mai ni lovin suale tra indona na satak ani zia shia tirin ka omani ti chuan Cape Town a chuan crusade chu kan neya kadam lo na ang rang hle maya kha thil ka han soi takte nangma soyom takani Cape Town khwa a chuan thu a soi china a thian pa pastor telova ama chawa a crusade voi khanna ni nge in ka sia kanna na awang chuan inzai angai min ti a serious lu tuklova hote adam le mai tura ngai kha ni a ma sela thila kal fu lova kana ta chia maya ko ku chung lama chuan thi alo pu chu ni in thisen ka lo cheu maya thisen pek hial te ka ngai ta a nikashelovin engamo chen chu ka oma tiang chuan kana hle maya chulka ruk zet chu chet po che son thelovin ka oma kamutop maya ni ma se ani hi tlailama crusade ni tura akalangai si a lolet le in ka top san shi mai ti angati a achan chu doctor khan inupui hi dam chuak zo lawang min tia O ni mo. ke chuan nilove kalro ikal turani katia achun zom ta a
he crusade la hian brand new mena kha isha em chu ka shelawa ani kha rockstar kha ni a abial nu nen khan an local ve china thu soiti an ngai thla ve china a ring lo the chin khop maya masya in khom kim thapa atopa phei chuan an nu pa chuan baptisma hian an changta a an kaushana po an rin rol ber ni chawin evangelist hial alo ni ta ni chutiang ti ani wang chuan atha soi kha ti top dan angai to ani berin ka sia ti chuan alo hong chu chaw khop maya dam lo na tak hi ani cholka ruk chung kha chu amu top hi ni mai poisa kan nei lo wangin enkol tu tur han roi na tur po kha kan nei lova keima vekin cho ka siam saka khuma chuan ka bara baduma ka kalpui boka amamo engkim kha ka ti sak ani ber mai thleng ka senga university kal ka ngai boxi class ka wala le a ol hle ka om chuan kalo kira ka boi pui le a ama chau chuan a oma a chaw em mai ni enge thleng zel han soi chun zom la keima shim po kha kan hwal khop maya mi har wang fe tak mai ka nia tuna thok le khata khumbetin ka oma changoi ngoi thil engkim ti sak nga hin ka umta chuan ni a ni khat chu ka bible chu ka chiara chiar po kha ka chiarei pe lo ka ngai to na a chuan ka chenga pathian chanchin te chu ka ngai to vel mek lai chuan ronkal rek ri hi ka sia a German Shepherd William de umaile zo te pani hi kan neya kan kota saso thinga chuan thilei hi an oma chumi chuman tum hian an china ma se hemini hi chuan kan bedroom lampana ronkal rek chu ka sia a ka han en chuan thilei hi alo ni a chhuata kan ui bukle kan zo te chu ron pal tlang vekin ding tak main kabula a ron kala room chunga chuan mo bedroom chunga chuan ka khuma chuan a ron lon kaya amak ka ti top ka tiang kha ka voi khat mu na ni an chi em chin kha ni sia ka pleta chuan a ron lona thil ka elai kha ania ei tur chu ka pe veya lelama chuan a ve rana ka thil pek chu e ya ke helma ke e ve boka ti chuan bedroom ka fa pamut na lama chuan akal le a engmo chen chu amu chola a hnuwa a chuak le a hetiang hian ka dam lo lai cholka rukzet khumbeta chawta ka kom lai khan ni tin a local sia thina ni lalpan kharam sa ti kha arun tirani ti chuan ani to bera ke po chu ka thaukang thei to a huana kaluta cholka ruknu ani masaber ania thelei chu thing atangin arun chuka ka ke a lonin ka kauki a arun tlan chawa atlan chuk le a thinga chuan alon le ta a hei kan hmu to ber na chu ani ta ani min mang tha turin a local lokani ani chu lalpan na thil siam mangin churam sa terute chu ron kom lim tur chen ron tira o ni e chung boina na men lo tak chu in pal tlang chho meka ya o ni e